Thiltute chibai vek ule. Tun tumah hian Mizote kan inkungkaihna, ka inleichinna a tawngkam hrang hrang te sawifiahna hun ka rawn hmang dawn a ni. Ka channel hi khawngaih taka min lo subscribe sak turin i mi duhsakna ka rawn dil hmasa leh cheu a, ka video hi a bul tanga tawp thleng a, min lo thlir sak turin ka rawn ngen bawk cheu a ni. Tin, kan tawngkam hman dan te pawhin kan awmna hmun a zir te pawhin a inang lo hlek hlek thei tih erawh chu kan hre tlang dawn nia. Fachuam Hmeichhia in pasal tel lovin mahni chhungkua ah emaw, mi hrang zingah emaw fa pawm ta se, chu chu a fa chuam a ni. Tin, nupa pawh an pahniha inkar fa ni lo, midang laka a tu zawk zawk pawhin fa a neih chuan chu chu an fa chuam a ni. Hmei, nupui tak ni lo, nupui ang chiah inhranga an dah chu hmei a ni a. An hmeite laka an fa chuan nupui tak laka fate chanvo ang an chang ve phak lo va. Mahse, nupui tak laka fapa an neih loh chuan hmeifa mipa an awm si chuan chu chuan pa ro a khawm thin thung a ni. Farnu, mipa tan a pianpui hmeichhia leh a pa unau fanu te reng reng chu a farnu an ni vek. Kan pianpui Unaute emaw, kan pa te, unau mipa fanu te chu kan farnu te an ni vek a nih chu. Leizawn hmeichhia in a pianpui hmeichhia bawk chu a leizawn a ni a. Pami pa te unau laka piang hmeichhia te pawh a leizawn an ni tho bawk. Leizawn kan ti tho tihna a nih chu. Nuhrawn pa fa neih hnuin a nupui thenin emaw sunin emaw nupui dang nei leh ta se, a nupui hnuhnung chu a fate tan nuhrawn a ni a, nuhrawn tan a pasal fate chu fahrawn an ni ve thung. Nuphal, Nuphal tih awmzia chu hmeichhe unau pasal ve ve te sawina a ni. Entir nan unau hmeichhia pahnih awma pasal an nei ve ve a, an pasal te khan ka nuphal a inti ve ve thei tihna a nih chu. Nuta, Nuta tih awmzia, hmeichhe tan a pianpui mipa leh a unaupa ni phak reng reng chu a nuta tih an ni. Pianpui mipa tel leh pianpui lo pawh unaupa tia an ngaihtheih hrim hrim chu nuta tiin a sawi theih a ni. Pahrawn, Pahrawn awmzia, Hmeichhe fa nei tawhin a fate chhawmin pasal dang nei leh ta se, a fate tan a nu pasal chu pahrawn a ni. An pathar tina ning chu an pathar chu pahrawn tina a ni. Pami, Pami tih awmzia chu fa in a pa unau mipa te chu a pami a ni. Awmzia chu kan pa te unau mipa tawh phawt chu pami an ni, ka pa tiin kan ko thei tho bawk a ni. Pizawn, Pizawn tih awmzia chu nupui te nu hi pizawn an ni a. Kan nupui te nu tina ni chu. Tin, nupui te pa unau hmeichhia te thleng hian pizawn hming an pu a, pizawn an ni thei vek tina ni chu. Puzawn pawh chutiang tho chuan kan nupui te pa kha kan puzawn an ni. Tu, tu tih awmzia chu kan fapa te fate, kan fanu te fate leh kan farnu te fa zawng zawng te kha tu an ni. Tu tiin kan sawi thei vek a ni chu kan farnu te fate pawh. Vah, vah tih awmzia chu hmeichhe tan nuta te fa chu vah an ni a, mipa an nih leh vahpa an ni a, hmeichhia an nih leh vahnu an ti leh mai thin a ni. Nuta te fa chu mipa an ni emaw hmeichhia an ni emaw vah an ni vek a nih chu. Awle tuna tan chuan khati zawng kha ni leh ta phawt sela. Ka video te min lo thlir sak thin a lawmthu ka rawn sawi a, tin ka channel la subscribe lo te khan khawngaih takin min lo subscribe sak theuh turin i min duhsakna ka rawn dil nawn leh cheu ni e, video leh pekah ka inhmu leh vek dawn nia, mang tha vek ule.